Aw hello, tukin zaninah hianin ka rawn muk nge mukbang tawh lo a chawhmeh ka rawn siam tur chu hei ih bawkbawn leh ah enge kha zikhlum kau bai ania hei bawkbawn hi tuiah tunah hian ka chhuang chiah ta maw chuanin hei hi soda tui vawtah soda kan tel leh ang chuanin tlem te kan la tel leh ang aw chuanin ajino kan hmer ta a. Hmarchai ka thlak thak dawn a, a Gino hi tlemin kan eng lo ang, hmer hnih kan thlak dawn tihna nih chu. Chuan ui ka duh thei lawng Abraham a thlah. Chuan hei hi hmarcha nia sawmnga ka telh ta maw ka deng dip a, chuanin ui ni lo na ka va thlakin ka hria a ni. Chuanin kha kha lo ni leh ta a, chuan hei hi saum, tiang saum hi ka hmang thin a maw. Chuan kei chu ka chawhmeh siam chu a thak a, a al bawk a, a hang bawk a, chuan saum hian a hneh tur a ni. Chu chu ni tawp ta a nih chu maw. Ui ka kutin ka inphek khawih hu ang tih ka hlau tawp e, ka inkhawih ber ang aw. Ui hlawm thla tawk mai rap hlak a den tawp. Engmah erawh hmar tawngin ka ning lo vang e. Hi ih maw sit aw saum kha chu saum a ni tho ta a chuanin. Ui ka duh thei lawng engti zai zia sirah min hnawl tak nge riang ka chan hi a na lua e kal ta pawp umm kha kha ui kan lo eng lo ta ni maw khu khu kan chawk dar leh dawn ta ni. Aw hei hi kan tichin a kan hmuh ang khan hei hi zikhlum kau ania kan baipawlh tur a ni a tahanin hei kan chawk kawi ta nih chu maw duang zanin la eng ala ih eng nge. Thei lo ta a, thlai hna lampang kan tel dawn chuan hei hi engtin a han so tha em em se chuanin han awi a bengchheng em em han ah khan kan tawp riang aw aw hei kan siam tur kha a ni ta maw hei hi ka duh tawk a a so that ka tih hunah hei ka tel ve dawn ta a nih chu tahanin ka tel zawng chu soda ka tel hmasa ber a kha kan hmuh ang khanin Ajinoin a dawt a chuanin hmarcha chu mi zuah a sa um. Chuanin ih tel pawn a bai thei kan tih kha aw. Chuanin nghathu bel um ang pawn bai thei vek a nia. A tui dawn tawp mahse a thak tha ngawt ang. Aw hei duhthusam in a lo phul a lo so phul tan tawh ta nih chu maw. Chuan tah chiah khan hei kan tel ang thlai hnah tui leh dawn bawk sia. Ahh zikhlum kau kan lo tel ta a tikha chuan tiang kan chawp ta a ni. Tui chho tan zel dawn kan tih kha aw hei tui ka hmu tha thei lo reng reng ka thil chawh lai hi eng nge ka en ber pawh ka zuk hriat loh chu maw keimah hi kei a riang kei a riang val chan tawk an sawi ni hawi pa ni hawi par pawh tluk loh hi ka rawn let e val mawi tluang tuah par chu min thliah loh la tum pang min lak ang che a ki a ki hei a ki lian tak ang chi kha maw. Hei ti hianin a rawn so leh bawrh bawrh dawn ta a ni maw? Nghak zel ang. Awle ti hian hei a lo so bawrh bawrh ta a, kan chawk leh thuak thuak dawn ta a ni. Hei a hring zai tur a ni ta maw? Chuan hei tui mu chi tui den dawn lutuk ringawt hei. Hetiang pawh hianin duh chuan ten a hmin tawh deuh a ni chu mahse keimah hian a tui hi tlem ka lan chhuang kang dawn ta a. Ka duh aiin ah hei hi ih eng nge kha a tiang a tlem a a pawr lo duh tan chuan a tui a tui tawk chiah ta a nih chu maw mahse engtiang kan la eng lo ang aw. Aw ti hi chuan hetiang a lo hmin ta a hei a hmin hnuin aw. Wow a lo tui ta em em ta a a tui tlem a ka tihna tam na chhan chu ih hei a tam chu tam over lo mahse keimah hian chawhmeh hawp tiang hawp hi ka peih em em a nih chu maw bai hawp ang hi a hma mi kha chu tui kha chu a tlem thei lutuk a hei ui ka hawp chak lutuk ka zuk ka lu ka zuk dir pawp dawn mawni le aw rapthlak hrethiam thei lo. Umm, khanin uluk deuhin in lamah khanin home apply kha in lo nei ve thin dawn nia aw. Ka channel hi in lo subscribe a, like and share kha theih vek a nia aw. Please like and subscribe eh ni ringawt hei. Ka lawm e.